le amasa in ka video te minlo en saka wangin lom thu ka shil chewa ka channel te minlo subscribe saka minlo share sak turin inkhongai na ka dil chewani tun chu ma chuan chang siam tu unau te chan chin ka ron soidona ngun dewin in lo ngai thladon nia man la hian thingtlang khoti takte pakhata hian unau pani an oma au pazok chu na thana ani a anau pangjok chu Wesley a ani a an unau chu changsiam a ezong ve ani a au pazok na thana chu a hausa in aduam em meya anawin changsiam dan asia chwa tharapiang te chu arukin alozir ve zela ti chuan anaw siam danang chia chuan siamin anaw zorna ai tlom zokin ashal le china chuwang chuan dor tu anga in ador chuan mi a hi hle meya chung lai ram vela chuan alar ta hle meya ni ti chuan nathana chu alo house chak ta hle meya anaw zok Wesley a ero chu changsiam dan chi thar mu chuak reng ma se alo ri thei ta tel meya a unaw pan achunga athil ti te chu shereng thau ma se aning kar ti chia da du lo wangin a shelo derin angoi top meyani huna local zela Wesley a chuan changsiam dan chi sang zirin athar a mu chuak zela ma se a unaw pa in aruka asiam dan anga alo siam zela wangle ama na zorna a tlom zoka alo zor zela wang chuan dor tu ani tlem sotim a poisa khol sa te chu amang zodon tameya changsiam na tur man ruwa le na tur taknyal po ane zo talawani ti chuan ram hnuaya a changsiam na tur man ruwa te la khom tura kalmai aril rukta a akalma chuan a changsiam sa a hral zo lo te chu boma khungin aril chamhuna a e tan akengta a ti chuan ram hnuai lampan chuan akalta a nilenga akal hnu chuan Wesley chuan a changsiam na tura amamo te chu amuta a ti chuan tlaya lo ni a khuwa lo thimta a Wesley chu a chaw to hle meya zana ni to awangin ariana tur hmun azunanga ya a han hoi kwal vela a hmalo ka chuan in ti takte mai hi amuta a Wesley chuan mak athi in alom hle meya in amuna lampan chuan akalta a in awathlen chuan kongka akika in chunga chang chuan lo lu jo an lo ti a avalu chuan mite pathum hian chu eido kan kilin thil enge mosoin an lo in hial meka Wesley po chu an lo ngai sak reng lawa mite te chu anei tura wang chuan an lung oi lo hi alo ni a an zanji atan chuan changtui tak ei an du a ma se asiam dan an shiat lo wangle apol tur man ruwa an duang an nei lo awangin anin nyal boy alo ni a anjinga pakhat chuan in hial ring loving kan mi khwal pa hi engai sakang ukhai ati a ti chuan Wesley chu khoi changa local nge ani le engti tura local nge ani te an zota a Wesley chuan ama chu changsiam tu ani thule a changsiama pol tur man ro thar zong turakal ani thu te a soita a zan ani to awangin an hnena chuan jangkhat chau ria ading hal boka mite te chuan Wesley chu changsiam tu ani ti an sha chuan an phur ta hle meya an zanji atana changtui taksiam sakturin an lo ngen ngala Wesley chuan changsiam na tur man ruwa awm lo wangin a changsiam sa ina changa aken te kha e mai turin athi a Wesley changsiam tui mel takmai an hmu chuan mite pathum te chu an hlim hle meya changchu phur tak chuan an ei tanghala a changsiam chu tuyan ti em awang chuan Wesley chunga chuan an thata hle meya zankhuwa in hlim takin anin kom hota ani zinga lo ni chuan Wesley chu a in lama ho tur chuan in bua saya mite te hena chuan anina anja thira wangle achunga an that em awang chuan lom thu ashila mite pathum te chuan Wesley ho tur chu an uin an lungai hle meya a changsiam tui takte kha ele an chak em ani ti chuan Wesley chu thil herna khol dang lam deuh mai hi an pe a aman dan turte an shil ngal boka veilama voi thumi her chuan I thil du isue piang alo chhuak anga I du to khuna dinglama voi thumi her le anga alo top le mai don ani ma se iti top lo ro chuan iti top ma chu alo chhuak char mai don ani ti in an shilta a Wesley chu an thil pe ka wang chuan alom em meya lom thu te a shil zo hnu chuan anin lampan chuan a hongta ani ina thlen chuan a thil herna khol chu ala chhuaka mite ten an shilang khan veilama voi thum a hera a thil du apiang asuya alo chhuak zel meya Wesley chuan mak ati in mite te thil pe ka wang chuan a hlim zual ta hle mai ani
chang siam nana amamu apiang te chu a magic khol manga her chwa tak zela wang chuan chang tuile man to tak tak te chu asiam chuak ta jung jung meya ador chuan mi a hip na sa in a chang siam te chu a shal thei ta em meya ani telin dor tu anga in alo ho sa ta em meya ni a u nau pa dor chuan ma son zia le alo ho sak tak zia te chu na thana chuan alo shita a chang siam dan thuruk chu a shi thei to si lawa a I sik ta em meya a u nau pa chang siam te chu mi in andu em chan chu sha le nge atum ta ani zang khat chu na thana chuan a ina chuan party ro pui tak mai a bua seya a thian tha le leina nai te chu a som veka na thana pho chu a som ve a Wesley chu ami som te ta na chang tui tak siam turin chauka a chuan luta na thana chuan alo zui ruwata Wesley chuan a u nau pa in ain thlati reng a shelawa a magic khol chu ala chuaka ati thinda nang chuan a magic khol chu a herta a adu apiang a suya alo chuak zela na thana chuan a thil mu chu mak ati em meya a u nau pa magic khol chu ruksak dana ngai to ata ani zana lo ni chuan Wesley chu tui takin amu hilta a na thana chu in chunga chuan alu ju a Wesley magic khol chu ala ta dai me ni na thana chuan in ti thei tak hian tuna chuan khopui zo ka kalanga he magic khol mang hiang khovela changsiam thiam le lar ber kani to mai don ani atita a alo ruwa manlok angin waw kama akala longa achuanga khopui lampan chuan engkar chuak ta a huninge mochen akal nu chuan ajila lo cham ta a changken chu a phora a eta a ma se chang chu a thlum em meya a ei hlei thei talawa a thlum lu tuk ti dalnan chuan chi pol a hantuma ma se a chwa dona a man mo em awangin chila chu alo ken thei hil dai meya ti chuan magic khol kha a she chhuaka a phorta a u nau pa Wesley ti dana mu ang chuan ve zongin voi thum a han hera chi lo chuak tur chuan a han ti a chi chu alo chuak ta a na thana chu a hlim hle meya ma se ati top dan a she tatlat lo meya a u nau pa in magic khol atanga adu zong ati chwa dan chia kha alo ena ati top dan alo en tel si lawa ti chuan amang ang te em meya chi te chu an lo chuak zela wangin longa chuan a khat ta vek meya a ri tak em awang chuan long chu apil don ta meya na thana chu amang angin long ke thema chuan a imputang shama champui tu tur a au chiam mai ani awan ne siamin a u nau pa fil tak mai Wesley chuan na thana chu a magic khol nen an bo dai mai ti alo she chuak ta a an ma ni zong tur chuan a chuak ta a mun tin maya atlan kwal vela nakina chuan a beidon to lama hian luikam azuk thlenga na thana mang ang taka a au thom chu a shita a u nau pa chan chuak tur chuan tuya chuan a lut ve ta ngala ti chuan azuk chan chuak ta ani a magic khole ro kha chu tuipui monga chuan a pil ta dai meya an la chuak thei talawani na thana chu athil ti awang chuan a in chirin poi ati em meya achunga athil ti zong awang chuan Wesley ne na chuan ngai dam adil ta Wesley chu mi fel le ril ru thatak mai ani a u nau pa chu angai dama an pani chuan changdor lian tak mai khopuya an siam dun ta an sum dona chuan ma ason chakin an hausa ta hle meya ti chuan an dam chung chuan lim takin anom dun ta ani